Pathian thu i lo ngaithla ang u. Zawlnei Isai lehkhabu bung 40 chang 27 atanga 31. Isaia bung 40 chang 27 atangin Engatinge aw Jakob ho hetiang a intih ni? Engatinge aw Israel ho hetiang a insawi ni? Ka kawng hi Lalpa laka thup a ni a, Romi relna hi ka Pathian laka lak bo a ni ta tih hi. In rilru in inhre ngai lo vem ni? In beng in inhre ngai lo vem ni? Kum khaw Pathian Lalpa Kawlkil siamtu chu a chau ngai lo va, a hah ngai hek loh zia hi. A hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chau hnenah te chuan thil tih theihna pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh an chauvin an hah ang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktu te erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupui te angin thlaiin an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin ke in an kal ang. Isaia lehkhabu tho bung 52 chang khat atang hian i lo ngaithla leh ang u. Zawlni Isai lehkhabu bung 52 chang khat atangin. Aw Zion, harh la, harh la, i chakna inbel rawh. Aw Jerusalem, khawpui thianghlim, i silhfen mawi tak te chu inbel rawh. Tuna chinah chuan serhtan loh leh mi bawlhhlawh chu i chhungah an lut dawn tawh si lo. Aw Jerusalem, vaivut i kai kha inthing rawh, tho la, thu rawh. Aw Zion fanu, sal a awm, i nghawng phuarna te kha phelh rawh. Pathianin a thuthianghlim mal min sawm sak rawh se. Amen. I lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, zan inah hian CCM te thahnem ngaihna avangin helai hmunah nangma thu a inpawl khawmna tha tak mai buatsaih sakin kan awm a, zan inah hian heng i rawngbawltu GMM te thahnem ngaihna hi nangin i theihnghilh lova i hre reng thin a, zan in thleng hian i la hruai thleng a ni tih kan hriatin lawmthu kan hrilh a che. I thuchah kan ngaihthlak tur te Nangin mal min sawmsak la, i hnena ka sawi thin angin he nun tlawm takah hian nangmah leh nangmah i inchawimawi a ngai leh ta ni. Lalpa, nangmah rawn inchawimawi leh la, ngaithlatu zawng zawng te tan siam thar lehna kan channa hmanrua lo ni a, Lal Isua a lo ropui ber theihna turin daltu zawng zawng min paih bo sak la, ropuina nangin chang la, he thuchah hi malsawm ang che. Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Hei. Zan ina kan thupui atana kan thlan deuh chu Lalpa nghaktute chakna tih hi a ni a. Zawlnei Isai lehkhabu kan chhiar a, Zawlnei Isai lehkhabu hi mi pakhat kum put chhuak anga ngaih a ni thin a. Mahse, mithiamten ngun taka an zirin tun hnuah hi chuan mi pakhat kut chhuak niin an hre lo va. Mithiamten an ngaihdan chuan bung khat atanga bung 39 hi Saltan hmaa Jerusalem Isaia ziak niin an hria a. Tin, bung 40 atanga 55 hi Saltan zinga zawl nei. Isaia pahnihna in a ziak niin an hria a, a hmun pawh Jerusalem ni tawh lovin Babulon-ah a ni a. Tin, bung 56 atanga 66 thleng hian Isaia pathumna tiin a hming an vuah a. Zawlnei Isaia hi pakhat aia tam Bible-ah a lang lo va, amaherawh chu ngun taka zirtuten a thuchah danglam dan te, Tin, Saltan hma te, Saltan lai te, Saltang chhuah tawh hnu a nih te avang hian hetiang ang hian Isaia pakhatna, pahnihna, pathumna tiin an then thin a ni. Tin, Israel hnam 12 kan tih thin te kha eng emaw hun lai atang tawh khan an lo inthen a kan hria a. Tichuan, Israel hnam sawm an tihte chuan an khawpui atana Samari an thlang a. Amaherawh chu BC 722 ah khan Assuria in a run a, an khawpui Nineveh-ah salah a hruai ta vek a. Israel mi 27 290 salah an hruai a. Heta tang hian Israel hnam sawm, hmar lam Israel te lalram chu a kin ta a, an chanchin hi hriat vak tur a awm tawh lo. Zanina kan sawi tur chu hmar lam Israel hnam sawm te ni lovin chhim lam Juda hnam hnih te chanchin a ni dawn a. Anni hi an khawpui chu Jerusalem a ni a. Israel hnam sawmte lalram a kin tawh hnuah khan kum za aia tam mah chhim lam Juda hnam hnih ram hi chu a la ding a ni. Amaherawh chu BC 586 ah khan Babulon-in a rawn run ve ta a. An Jerusalem Temple ropui tak te, a kulh zawng zawng te chu Babulon sorkarin a tihchhiat sak zo ta a. Babulon-ah sal a hruai a. Chu mite chanchin chu zan inah hian kan zir tur pakhat chu a ni. Awle, Saltan lai Juda te hi engtin nge an awm? Zawlnei Ezekiela lehkhabu te, Ezra lehkhabu te kan thlir chuan Babulon sal atang te hi Kebar lui kamah Tel Abib-ah te, Kasifia leh Ahava-ah te an awm a. Tin, thi leh piang te Chhinchhiahna record-na fel tak an neih avangin darh sarh lutuk chuan an awm lo ni a rin a ni. Chuvangin Ezekiel-a bung 13 chang kua te han chhiar ila hei hi kan hmu a, Ezra bung riat chang 17 te khan hetiang hi hmuh theihin a awm a ni. Chutia sal an lo tan tak chuan an tan hma atang leh Babulon sal atang mek te zingah chuan zawlnei der an lo piang ta sup sup mai a. Helaia langsar deuh tak chu zawlnei der Hanania a ni. Chu chuan Israel lawm zawng sawi tum reng rengin, E Babulon sal atan hi chuti chu tukin i hlau lo vang u, kum hnih khat bak kan tang dawn lo, kan chhuak leh vat dawn tiin a sawi an sawi thin a ni. Mahse, Pathian zawlnei Jeremia chuan chutiang ni lovin kum 70 vel dawn chu Babulon salah hian kan tang dawn a ti ve thung a. Chu chu Pathianin a hnenah thu a sawi chu Jeremia hnenah chuan nghawngkawl siam la, chu chu Babulon nghawngkawl entirna a ni dawn a ni, a ti a. Thingin nghawngkawl a siam a, chu chu a tlangau pui a, mahse zawlnei der hian Hanania hian a nghawngkawl chu a tihtliah sak a. Mahse Pathianin Jeremia hnenah thu a sawi thar leh a, Thirin nghawngkawl siam la tihchhiat rual lovin. Hei hi Babulon sorkara in tan tur entirna a ni tiin i puang tur a ni, a ti a. Tichuan, Jeremia chuan thirin nghawngkawl a siam leh ta a ni. Tichuan, Saltangte hnenah zawlnei Jeremia hian lehkha a thawn a, chu a lehkha thawnah chuan heti hian Pathianin a ti, In te sa ula, huan te siam ula, in fapa te nupui neihsak ula, in fanu te pasal neihtir rawh u. Lo pung ula, kiam lam pan suh u. Kum sawmsarih a kin ve leh ka rawn kan ang che u, tiin Jeremia bung 24 chang khat atanga chang sawmah hian kan hmu a ni. Lalpa thuchhuak chu kum 70 a kin hunah Babulon sawltang te kha hruaichhuin an awm dawn. Zawlnei derin kum sawm aw kum hnih khat bak a ni dawn lo a ti a, nghawngkawl a tihchhiat sak kha thir nghawngkawlin a thlak tir a ni. Tichuan an saltan chhung hi a rei em em mai a, mithiamte chuan kum 70 chiah chiah phei zawng niin an hre lo va. Chronicle pahnihna bung thum chang 21 ah chuan Lalpan zawlnei Jeremia hmanga thu a lo sawi Chawlhni serh thei lova an awm chhung kum 70 thleng ram chu tih ṭiauin a awm ta a ni, a ti. Chawlhni serh thei lova kum 70 han awm chu inthlah dah awl ngawt ang. Keini ngaihtuah hi chuan keini ve hi chu tunah pawh hianin kan nasa lo em tawh mai a, kum hnih em pawh a la tling lo a ni a. Kan han sawi leh duh chu duh chu Juda saltangte beiseina a bo zo ta tih hi a ni. Kum sawm a lo thleng a, sal chhuah thu a awm si lo. Kum 20 a lo vei a, a ngai reng. Kum 40, kum 50 ah pawh sal tang chhuah a awm lo. Zawlneiin thu a puang lo chutiang anga chhuak tur chuan. Chutih lai karah chuan Jeremian a sawi ang khan, In te sa ula, in beng bel ula, Nupui fanau nei ula lo pung ula a tih ang khanin a rei dawn a, in leh lo in beng bel ula, a hunah chuan Lalpan a la rawn hruai chhuak mai ang che u. Chuti mai a leh lan chi a ni lo, heng hi zawl nei der te chu sawi a ni tiin a sawi thin a. Tichuan in leh lo an nei a, huan te an siam a, nupui pasal an fate an neih tir a, fa an hring a, Mi tam tak Babulon-ah an invui liam bawk a. Chutih lai karah chuan Saltang Juda-ho an beiseina a lo bo tan ta a ni. An thiamawm khawp mai, a rei deuh a ni. Babulon hausakna leh A hamthatna kha mi tam takin an lo chang ve ta a ni. Awm thei pui pui Babulon sorkar tlawn thiam tak tak kha an awm ve ta thluah mai a ni. Chutiang mite chuan, E khai, Jehova hi kan lo ti kan lo ti thin a. Babulon Pathian Marduk-a hi kan Jehova hian a lo tluk lo a nih hi. Marduk-a hi a lo ropui zawk daih a lo ni. Chuvangin kan Jerusalem a hla tawh si a, kan tawngtai pawhin a hre phak tawh lo va. Tin, Salah min hruai a, Salah min hruaitute sawrkar chak tak, Babulon sawrkar hnamtin lalnu tia khawvelin a hriat. He mite biak Pathian Marduk-a hi Jehova ai chuan thlan ve tawh mai tur a nih hi, an ti tan ta a ni. Tin a mimir hlim hlim te pawh khan thla Pathian te, Bela te, Naboa te biain Jehoa an lo kalsan ta a. Hmangaihtu Pathian tan chuan a hrehawm awm mang e ti rawh u. A rei lutuk deuh a ni. Keini kum hnih pawh la tling em lovah hian Zorama Pathian Kohhran hote hi mi tam tak thahnem ngai taka Lalpa lam an hawi lai hian a mimir zawka hi chu. Kan nasa tawh lo khawp ni te hian a lang a ni. Psalm 37 kan chhiar chuan Saltangte dinhmun kan hre thei awm e. Babulon lui kamah te chutah chuan kan thu a, a ni kan tap thin Zion kan ngaihtuahin an ti. Lui laia tuipui sut lah te chuan kan tingtang te kan bang a, Zion hla pakhat min sak sak rawh u tiin chutah chuan Salamin mantu ten hla sa min ngen a. Min ti retheitu ten hlimah min ngen bawk an ti. Hetah hian an dinhmun ti lang chiangtu chu mi ramah te chuan Lalpa hla engtin nge kan sak thei ang tih hian a sawi fiah khawp mai. Babulon lui, Kebar lui kamah te chuan tuipui suhla tlar put a, chutah chuan an khawsa a, sal tang mai an ni. An Pathian fakna tingtang hrui te chu a dul zo tawh a, hla sa turin chakna an nei tawh lo va, an Pathian hriatna khawvel a la zim a. Pathian tapchhak zawl Jerusalem-ah chauh lo chuan Lalpa biak theih niin an hre lo va, Saltang zinga zawl nei Daniel-a ngei pawh ni khatah vawi thum a tawngtai chuan Jerusalem lam hawiin tukverh a hawng thin tih kan hria. Chuvangin tunlai hun anga Tan inchhungah pawh, zelah pawh, damdawi inchhungah pawh, mitthi ruang bulah pawh, khawi hmunah pawh Lalpa biak theih tih hi an ngaihdanin a la phak lo va, an Jerusalem Temple ah ngei chauh hian Pathian biak theihin an hre leh nghal a ni. Chuvang chuanin mi ramah te chuan engtin nge Lalpa hla kan sak thei ang? Min ti duh dahtu Salamin mantu ten hlimah min ngen a, In Zion hla te chu min han sak sak ta u la maw le, an ti a. Engtin nge mi ramah Lalpa hla kan sak thei ang, an ti a ni. An sawi dan tam berah chuan Jehova'n min kalsan a, Lalpa'n min theihnghilh ta, an ti. Helai hun hi a va hrehawm em? Hma lam Israel leh an sakhua pawh Assuria in a hip ral tawh a. Chhim ho zinga Jehovah meichher pawh Babulon ah hian a mit leh dawn em ni le? Pathian hnam thlan te an chan a va chau teh lul em ti rawh u. Rev. Lalsawma chuan heti hian a sawi a, Thuthlung hlui sakhuain heti hun tluka hun hlauhthawn awm a la tawng ngai lo, a ti. Abrahama nena Pathian thuthlung meichher kha a mit lek lek a ni, a ti. An chan hi a rapthlak hle mai. Chu chu helaia kan chhiar kha a ni ta a ni. Zawlnei saltang zingah Isaia pahnihna kan tih kha a lo au chhuak ta a. Helaia kan chhiar ang khan. Engatinge aw Jakob ho hetianga in sawi ni? Engatinge Israel ho hetianga in tih ni? Ka kawngte hi Lalpa lakah thup a ni a, Romin relna hi ka Pathian hnen ata lak bo a ni ta in tih hi. In rilruin in hre ngai lo vem ni? In bengin in ngaihtuah ngai lo vem ni? Kumkhaw Pathian Lalpa kawlkil siamtu chu a chau ngai lo va, a hah ngai hek loh zia hi a hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chakna reng nei lo te chu ti tak a ti chak thin a, a ti. Tlangvalte leh tleirawlte meuh an chauin an tlu der ang a, Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna an siam thar leh ang a, mupuite angin thlaiin an thlawk ang a, chau lovin an kal ang a, hah lovin kein an kal dawn a ni. Jehovah lalna ram hi tisa tharum chakna hmanga lak chi a ni lo va, a lakna ber awlsam ber chu Lungngai mai lova, thlaphang mai lova, harsatna hnuaiah pawh Lalpa nghah tlat hi a ni. Lalpa nghaktute chuan an chakna an siam thar leh ang, a ti a ni. Hei hi a ropui hle in ka hria. Zawlnei Isaia hian hei hi a lo sawi chiang khawp mai. Tin, kan tarlan leh duh chu kha kha thuthlung hlui a Chhim lam Juda hnam hnih Babulon sala an tan laia an khawsak dan tlangpui deuh chu lo ni sela. Zaninah hian kan zir atana tha kan tih chu pahnihna atanah chuan Kohhran ho Covid 19 hripui Babulon sala a tang mek tih hi a ni. Kan ngai pawimawh ang em aw? Kohhran ho Covid 19 hripui Babulon sala tunah hian a tang mek. Zalenna nei lo. Awp bettu a awm, saltu a awm, bawia awp bettu a awm. Hmanlai Kohhran hmasa Kohhran hun lai hawl an tihah chuan Rom khawpui hi pawp thut hmun a ni thin a. Kohhrana thil thleng thil thleng ngai lo sawi hrehawm tak an lo tih thin chu engemaw vangin Rom khawpuia pawp thut hmun kha An pawp chak lo tak mai kha French lal thuneihna hnuaiah a awm a. Rome khawpui pawp thut hmun atang khan French lal thuin Avignon khuaah pawp thut hmun hi an sawn tawp mai a ni. Kohhrana thil thlengah chuan rapthlak pawl tak a ni. Pope insawn chhuah chhung hi kum 1309 atanga 1377 a ni. Kum 70 dawn lai a ni a, hei hi Babulon saltang kan sawi tak kum 70 lai salan tang kan tih nen khan leh Avignon khua a pawp thut hmun kum 70 dawn lai hi a in an em avangin Kohhran Babulon Saltan tiin a hming an vuah thin an ti. Kei pawhin zaninah hian Kohhran Babulon Saltan an tih hi ka rilru ah a lang lian khawp mai a. Hetiang bawk hian Kohhran hote hi Covid 19 hripui Babulon salah hian kan tang niin ka hre tlat. He hripui avang hian Kohhran hoten Pathian in Pathian biak inkhawm kan thlak hlelh em em kha. kan neih a phal lo va. Krismas leh kum thar nghakhlel taka kan lo thlir thin chu kan neih min phalsak lo va. Heng hi sorkar hotute min phalsak loh a ni mai lo. Chumi tihtirtu chu he hripui hi a ni tlat. Zoram mai a ni lova, khawvel pumpui sorkar ropui ber thlengin hei hian a ti buai a. Amaherawhchu zaninah hian kan sawi duh ber chu Zoram Kohhran mipuite tanah hian kan sawi duh ber chu a ni. Good Friday te hi kan thlahlel em em a, Easter Sunday te hi kan thlahlel em em a, Kohhran hunpui kan ti a, kan hmang thei der lo, phal a ni lo he hripui avang hianin. Inkhawmpui te hi nuam kan ti a, Kohhran ho kan inchhem alhna hmun a ni a, Bial khawmpui atangin Presbytery Synod Assembly thlengin kan nihphung pangngai hi kan ni thei tawh lo hrim hrim. Hei hi engvang nge kan tih chuan salah kan tang a, Babulon salah Juda hnam hnih te an tang ang khan zaninah hian Mizoram Kohhran te he Covid Babulon salah hian kan tang mek a ni. Chuti ni sela engtin nge kan tih ang? Kan chhiat ni that ni te hi a va hreawm em ti rawh u. Chhiat ni a lo thleng a, kan kal ve na awm ngawih ngawihah pawh kal min phal lo va. Kan hmangaih te an dam lo a damdawi inchhungah kan thei pawhin kan awm lo va, a van hrehawm tehlul em ti rawh. That nia ni se chuti bawk inneih molawm a tih theih loh hrim hrim. Awle chutiang ang chu kan dinhmun a ni, kan hre vek. Kohhran ho a chetin kan che thei miah lo. A nih leh chutiang ang chu a lo nih si chuan hripui karah hian engtin nge kan nun kan hman thin tih hi ka zawhna a ni. Hripui karah hian engtin nge kan nun hi kan hman thin tih hi. Hman deuh kan khawhar lai khan Veng dang Kohhran upa an lo leng a, chuta an thusawi ka hriat reng chu, In Kohhran hi an ni ve em aw? Thla hnih khat inkhawm kan han theih loh kha chuan inkhawm ngai lo tak tak thleng hian engatinge inkhawm in rawt loh an tia, upa ho te hi min mawhchhiat dawn dawn a. A lo rei tulh tulh a, ro rei tulh tulh a, tunah hi chuan inkhawm chak hmel leh chutiang ang sawi chu hriat tur a awm tawh mang reng reng lo, a ti. A mak khawp a ni. Mi tam tak chuan kan Pathian ni vawiin ni ang te hi lehkha den a indawl nan nilengin an hmang a, thenkhatin grawmbawt an pen a, Thenkhat chuan Bible aiah an cell phone kan chelh a. Kan phone kan hman taimak dan em em te hi ka ngaihtuah a, Bible ai hi kan awh tir a nih ka ring. Hetiang khawpa kan hman hi ka ngaihtuah a, Bible hi kan chhiar ngaiin ka ring vak lo. Kan phone kut phah tiat lek hi kan Pathian niin ka hria tam tak hi chuan chu chu kan nih dan a ni. Awle hripui hi rapthlak khawp mai a. Mizoram hripui lo tawrh tawh hi kan sawi beng var mai mai teh ang. Thintam an tih sangkhat zariat sawmriatah khan Rawthin zawng zawng a tan zova sazu a puang a ei tur kha a awm ta lo va. Buh hi a awm lo hrim hrim mai a. Chanchin ziaktute chuan ti hian an sawi. Nula hmel tha tak tak te hian tum phit tum phit khat buh hum man zo pawh hian awm lo reng reng a ti. Tum phit kan hria em? Nakinah kan la inzawt mai dawn nia. Hetia mau thei hetia tawite khami khat kha nula hmeltha in a man zo tlat lo thin ta mah hian. Silai silai Mizo silai awlan an tih hian a ka khat buhhum a man zo bawk lo an ti. Ei tur avang em em a changel bul zawng zawng hi an kher zo va. Chutih hun lai chuan an ei chhe lutuk khi nu leh nula hnute nei an awm tawh lo reng reng an ti a ni. Mizo history lehkhabu kha chhiar teh u, a hrehawm a rapthlak tiraw. Chutiang khawp a ei a chhiat a, an mang an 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 mang an tawh si ah khan ei chhiat lut tuk avangin kaw tha lo te hri te kha a lo leng ta a, ei chhiat ṭam leh hri leng kha an in ṭang dun ta tak tak mai a, an thi puk puk mai a, thlan laitu an inhmu zo lo va, tam tak chu. Phum lovin an tawih ral a ni, an ti. Chhungkua kua a inchhunga lo hmu lum rum te hi an awm a, a rapthlak lutuk an ti. Pakhat kan sawi leh duh chu insawi bengvar mai mai teh ang. Covid hi kan buaipui bawk a, Indopui pakhatna Sangkhat 17 khan May thlaah Mizo tlangval 2100 an kal ve a. Kum khat emaw an awm a, 1918 November thlaah an lo hawng a, Aizawl an lo lut a. Tichuan, 1918 November thlaah chuan Aizawl sipaite khan an rawn hawn nge ni? Khatih laia khawvela hripui kha sipai zinga Aizawlah an vei tan ta a. Reverend Liangkhaia lehkhabu Reverend Liangkhaia'n a sawi dan chuan ti hian a sawi. He hripui hi a hming chu influenza an ti a, zawng hri nen an thawk kawp tak tak mai a, a rapthlak lutuk a ti. Indopuia thi aiin he hripuia thi hi an tam zawk an ti a ni. Mizoram bikah erawh chuan Zanufa khua an tihah hian khaw tinah hian za atanga za 20 vel hi chu an thi hrim hrim. Zanufa tih te kha inhrethiam em naupang zawk khan? In tinah mitthi an awm ang vel a nih chu. Thih tamna ber khua an sawi chu leh Zakaia khua Hriangtui ekah a ni a, mi 380 an thi an ti. In 80 vel emaw 90 vel emaw lo ni ta ang sela, 380 han thih chu a va rapthlak teh lul e. Tunah hian engzah nge thi kan neih tawh kha? Pu Hruai sawi mai thei em? He hripuia thi hi. Aw, 21 kan thi a. Kan la van nei khawp mai. Heng influenza hripui a len laia thi te ngaihtuah chuan van nei tak kan la ni. Chuvangin hripui min deh hi a na a, Covid 19 hripuiin Babulon hripuiin Kohhran hote salah min man a, hetiang hian kan awm a ni. Khang kha hripui rapthlak zia tarlan nan kan sawi mai mai a ni. Awle tawp berah chuan hetiang hian a tlang inkawm teh ang. A tawp berah chuan kan chakna i siam thar leh ang u tih hi kan thuchah tlangkawm nan ka insawm duh a ni. Kan chakna hi i siam thar leh ang u. Zawlnei Isaiah bung 52 chang khat a chang hnih kan chhiarah khan, Aw Zion, harh la, harh la, i chakna in bel rawh. Aw Jerusalem, khawpui thianghlim, i silhfen mawi tak kha in bel rawh. Aw Jerusalem, Zion fanu vaivut i kai kha inthing rawh. Zoram hian a va hmamah em ti rawh u. Tho la thu rawh, Aw Zion fanu sal a awm a ti. Babulon sal ah an awm. Aw Zion fanu sal a awm, i nghawng phuar nak te kha phelh rawh. Zawlna Isaiah pahnihna chuan Jehovan min kalsan a, Lalpan min theihnghilh ta ni an ti a, an mang ang em em a. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna an siam thar leh ang a, mupuite angin thlaiin an thlawk ang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang, a ti. Zaninah hian Zoram Kohhran hote He hripui hian salah min man a, kan inkhawm thei tawh lo va, kan zaikhawm thei tawh lo va, kan tawngtai ho thei tawh lo va, kan khawmpuite nei a remchang tawh lo va, Kohhran ni pawimawh Good Friday leh Christmas leh Kum Thar Kohhran hoten hlim taka kan hman thin te kha he sala min hruaitu hian min phalsak tawh lo va, tihian inchhungah min khar khip a, chhungkaw tin kan mal tlat a, engtin nge hetiang karah hian kan hun kan hmang thin? Chuvangin zaninah hian a pawimawh ber chu kan chakna hi i siam thar leh ang u tih hi ka sawi duh a ni. Ka chakna ka siam thar tawh vawi khat chu tisa thil ah kan sawi leh lawk teh ang. Hmanah khan hetiang anga ramsa humhalh a nih vak hma khan Murlen ram cham dur an tih. Tuna sanctuary ni ta sawn ram chhuakin kan kal a. Volunteer ho buai laia an inkulhna puk thiang hei Pu Thanhawla te ih kan Makpa Vankhuma te ho te pawh puk thiangah chuan an lo han inkulh thin a, chutah chuan kan han riak a ni. Tlaiah chuan sakei hnu a awm tih kan hria a, ah. Zanah chuan kan ram chhuahna chu beng tawia a awm tlat mai a, san awm ngam lo vang a kan ti a. Zingah chuan chamdur ngawpui chhungah khian ka han vak ta a. Khatia ka kal kha Keipui kha lo bawk a lo dian. Kha va chil tho thut mai a, tlan ta zuai zuai mai a. Hlauhna hi ka nei lo reng reng a, kan ti phawt dawn a ni. Sakhi emaw sazuk emaw kan phawk a kah tum a kan um ang chiah hian ka um phei vak mai a. Amaherawh chu min chhel hi a awm a, chutah chuan min chhel fai chin leh chin lovah lo ding a, hnai deuh maiah khan rawl chhuahin mi tlan hual a tum a ti khan zuang pur pur mai a. Thingsia uipum tiat zet in chili biala suih awm vel hi a ding a, feet 22 awm velah hian a han zuang zuai a, min rawn en a, a zuang thla leh a. A tlan leh a, thingsia kung bawk chutiangah chuan a zuang zuai a, min rawn en a, a let leh a. Ka teh ber chu a rawl rin dan chu sakawr in a hnar a tum a, a chik ri ut ut hi a ang berin ka hria, an ring em em khawp a, a tlawk hluk hluk mai. Tikhan tlan sen zur zur mai ka tin reng a, ih zihnghal Kung pawm zo lo lai hi a awn duh mai tah chuan ka tlan lut lawn a, ta tang chuan ka tin a kah ka tum a ni. Mizoram a sa ah heng laia mi hi chu ah ka lo kap kim ve tawh a, sakei hi ka la kah lo a nia, kah ka chak ber e ka ti thin a. Kah tum a khan bei kha. Hlauhna kha ka nei miah lo va, tawng fuh pawh ka inti a. Tichuan a rawn tlan zur zur, a rawn tlan zur zur a, a rawl chhuah kha a reh hmiah mai a, kal thawm hriat tur a awm si lo, amah ka hmu tawh bawk si lo, a la hnai bawk si, a reh hian a reh vang vang mai a, tah chuan ka ngaih a tha ta lo a ni. Umm khai, i awp suai suai anga min rawn zuan i tum ta a ni mai awm mange tih rilru kha ka pu a. Khata hma hlau reng reng lo sakei hlauhna lo kal chu ka hre chiang khawp mai. Ka thauah hian min man a, A khur chu ka khur lo va, ka mitmeng vei zawng zawng hi a vai a, a sen ruai mai a. Ka tla mai dawn hian ka inhria a ni. Helai lawkah khan a awp suai suai anga min rawn zuan dawn ta aniang tih kha ka rilru a awm a ni. A hlauhawm khawp mai. Chakna reng reng ka nei tawh lo. Ka zam chhe vek tawh. Mahse lama khawp mai kan inti pachanga keimah leh keimah kha ti hian ka ti a ni. Sakei hlau a lo maw chu? Sakei mai mai hlau tur i ni hleinem. Kan mla Pu Lalhlira lai phir pui kha ka keng a, hei silai i nei a, I vawi khat kah pawh hi tuar miah lo ang. Engah nge sakei mai mai hlau? Inti harh rawh, hlau suh, harh rawh! Ka ti a, keimah leh keimah kha ka infuih ta a ni. A lo tangkai khawp mai a, ka harh sawt sawt mai a, ka mitmeng kha kar lo a fiah uar mai a. Hlauhna kha a bo ta a, sakei lam bawk kha ti hian ka tin leh ta a, thawm hriat tur awm si lo kha thing awn lianpui atang khan ka tlan thla zawt zawt a, fimkhur em em khan a thawm tawpna lai awm nia ka hriat kha ka veh thla ta a ni. Hmuh tur a awm si lo. Upa hian dizai pakhat pawh hian sapui hian a inhliah tir thei an tih te hi ka rilruak ka hria a. Tichuan lung a tam mai a, lungthu tiat vel hi ka la a, han den ka tum a, ka deng leh duh lo a ka dah ta. Ka zu kal a, hmuh tur a awm lo. Amaherawh chu Keimah leh keimah hlauhna karah ka infuih a, kan intichak thar a, ka mitmeng a lo fiah leh a, ka hlauhna zawng zawng lak kianin a lo awm leh ta a, ka chakna kha tih tharin a lo awm leh ta a ni. Aw Zion, harh la, i chakna inbel rawh. Zaninah hian Kohhran ho mi tam tak te chu He hripui karah hian Lalpa pawlna thuk zawk in nei ang tih ka ring. Amaherawh chu mi tam zawk te erawh hi chuan Lalpa lam hawina chang pawh kan hriat hmel tawh lo va, sum leh paiah harsatna karah pawh theihtawp kan chhuah a, Lalpa lam hi kan en chang tawh lo ni te hian ka hre thin. Kan inpawl hlimna kan intihchak tawnna, hlim taka kan zaikhawm a, kan lam mup Mup te khan kan inchhem al a, mahsela he hripui hi Babulon hripui hian salah min man a, chung chu a tih theih tawh si lo va. Mahsela Lalpa nghaktute chuan an chakna an siam thar leh ang a, mupui te angin thlaiin an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kehin an kal dawn a ni, Zawlnei Isaia pahnihna in a lo ti a. Thlachau aw thlachau hnu tawh kha Lalpa ah chakna siam tharin a awm leh thei tih a hria a, chuvangin Isaia hian, Aw Zion, harh rawh, harh rawh. Harh lei chakna kha inbel rawh. Hripui len hmai chakna kha inbel thar leh rawh. Engatinge hripui mai maiin hetia bawhbeh che? A ti a ni. Chuvangin zaninah hian Kohhran hote he hripui hlauhawm tak karah hian i insiam thar leh ang u. Kan chakna hi i siam thar leh ang u. Lalpa chakna rinchhanin he thim lalkulh hi i tawn ang u. Thahnem ngai takin zam miah lovin kan lo thi a nih pawhin, hripui hi kan lo tuar ve a nih pawhin a pawi lo ve. Lalpan chakna thar mupui thla min vuahna hmun a ni dawn a ni. Amaherawh chu chutiang ni lova hetia dam taka la zuah ho a te hian kan tih tur chu Lalpa tana insang mar a, Zion ho hi kan harh a, Zion Pathian khawpui, Pathian Kohhran ho hi zaninah hian tih harh a kan awm a, kan ralthuam, kan chakna Kraws hi hmanrua a hmang a, kan intih chak thar leh hi a tul hle in ka hria. Lalpa nghaktute kan nih hi kan chakna i siam thar leh ang u. Chu chu Lalpa nen kan inpawlna a hmang ila, zaninah hian i chakna siam thar leh rawh. Lalpa lam i hawi thar leh ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.